Thil thleng dangdai i la hriat ngai loh te, ziaktu Sawmkima Chawngthu. He thil hi Burma ram khaw pakhat, Zohnahthlak thenkhat te chenna thingtlang khaw pakhata thil thleng a ni a. A hun lai chuan mi hriat a hlawhin an khua mai pawh ni lo, an khaw chheh vel thlenga mi titi luahtu ber a ni thin. A tawngtu Pu Seia min hrilh dan chu hetiang hi a ni. Hetih hun lai hian kan khua hian ramva a sazim hi kan uar em em mai a. A chang phei chuan ni khatah ringawt pawh sanghal panga lai te kan ti hlum hial thin a, nuam kan tiin kan hlim thei hle thin. Sa kan zimnaah reng reng hian kan fimkhur thei hle thin a, hriam hrei nei ve lo, silai fei nei ve lo te hi chu a laiah kan awm tir mai zel a, sa in min rawn beih thut pawh a hriam hrei nei zawk ten an venhim theihna tur hmuna awm tir kha kan kalphung pakhat ve reng a ni. Tum khat chu kan lovah nghal rual an chhuak chiah mai a, kan buh hmin te chu an sua sam nasa in zan khatah ringawt pawh mual khat deuh thaw an chil chhe mai a. Kan nu feh in sanghal buh sawi sakna lai chu hmuh in hna pawh thawk chuang lovin in lamah a rawn haw leh a. Hemi ni hian kan vengah innei an awm avangin in awm pawh kan thahnem hle nghe nghe. Kan nu chuan nghal rual chu an la kal hlat loh thu leh kan vauah an ngek ri pawh a la hriat thu min hrilh a. Zan khatah pawh chutianga zau buh hmun an chil chhe thei a nih ngai chuan an thahnem hle dawn a ni tih hriain kan buhte an chhiat zawh hma a zim ngei chu thain ka hria a. Mi eng emaw zat sawmkhawmin sanghal zim tur chuan kan thawk chhuak ta a. Kan vaiin mi 35 kan ni. Thahnem viau e ti lo chuan silai keng pasarih chauh kan ni a. Hetih hun lai hian kan khuaah silai nei kan la tlem hle a, kan invenna khawp pawh a awm meuh lo. Kan nu in a sawina vau lamah chuan fimkhur tak leh inring taka kalin silai keng ho chuan hma kan hruai a. An hnuhma thar lam tak hmuh tur a lo awm mai bakah kan piah lawka an ngek thawm kan hriat avangin kan beisei pawh a sang hlawm hle a ni. Kan piah lam sanghal an ngekna lam chu pan zelin kan hmuh veleh a kap nghal turin silai pawh kau sa in kan dah a. Kah hliam palh awm thei a nia. Kan kah hliam ten min rawn beih thut pawh a lo inrin nan kan hnungah fei keng hovin min zui ve zel bawk a. Ngal rual ho awmkhawmna chu kan va pawh ta. Mahse, kan beisei loh lutukin ngal rual ho leh sakei lian tha tak pathum ngawt hi an lo tla ho chu lo niin silai keng ho tan chuan a khawi ber nge kah tur tih pawh hriat a har duh hle mai. Sanghal kha kap ta ila, sakei te khan min rawn bei mai ang tih a hlauhawm bawk si. Sakei lah chu vawi khat a kap hlum tur chuan a sahuatah tak kan kap fuh a nih loh phei chuan kan ti kawlh ting tang ang a, nunna kan inchan fur ang tih a hlauhawm bawk si. Sakei lah chu vawi khat a kap hlum tur chuan a sahuatah tak fuh a ngai a, a sahuatah tak kan kap fuh a nih loh phei chuan kan ti kawlh ting tang ang a, nunna kan inchan fur ang tih a hlauhawm bawk si. A mang an thlak lek lek a ni. Kan zinga silai keng pakhat chuan ngalrual ho zinga sakei pathum ngawt lo awm chu a hmu lo a ni che kang chu. Ngalrual zinga a duh ber a lian tha ber mai chu a han thur ta nalh mai a. Silai a puah rual chiah chuan a sanghal kah pawh chu a vir zawk a. Tlu chungin a tal ta nawk nawk mai. Chu veleh nghalrual ho chu bak lengin an tlan bo zo ta a. Kan hma a sakei pathum te nen chuan kan inhmachhawn ta ran mai. Min rawn bei mai dawn a ka hriat avangin ka thiante hnenah chuan kap rawh u tih leh silai hmeh puah chu ka rual nghal a. Ka silai a puak chiah chu sakei pakhat chu a pai deuh dawr a. A lu ah ka kap fuh lo tih chu ka hre zui a. Ka thiante silai lah chu a puak ve miah lo leh nghal. Sakei te chuan thinrim taka min ngur chhur chhur pahin min rawn bei ta nghal a. Mangang au thawm leh na tuar thawm a ri chul mai a, ka bula silai keng pakhat chu sakeiin a rawn zuan ta thut mai. A nghawngah tak sehin a thing ta vak vak a, a sehlum chu a ni ta der mai. Tlanchhiat hman a ni tawh bik si lo. Silai mu thun hman ni tawh hek lo le. Ka sakei hliam ngei mai chuan min rawn beih tumin min rawn zuan ve ta zawk mai a. Ka vannei a siamin ka lo tawlhsawn hman hlauh a. Ka hmai chu a tinin a rawn ham hman hram a, in chi khat dawn a thukin hmun thumah a kak hial a ni. Min seh tumin min rawn bei leh nghal a, Ka bula thingkung lian tak pakhata inphen chungin ka thianten an tlanchhiat san an fei thlauh chu ka chhar a. Thih leh thih tiin en pawh en chiang mang hlei lovin ka hma zawn a awmna lam chu ka chhun phei ta tawp a. A mitah tak ka lo chhun fuh chu niin thisen pawh a chhuak nghal ta zung zung mai a. Hei hian nasa takin min pui a, min rawn beih zui nghal loh phahin ka hria. A awmna hmun atang chuan thinrim takin min ngur chhur chhur a, hmanhmawh taka silai mu thunin ka kap hlum ta a ni. Ka thian dangte chu an lo tlan chhe vek a lo ni a. Sakei pahnih dang pawh chuan mi pathum ngawt an seh hlum avangin an lo insa seng tawh a. Ruang pathum ngawt kan inchanna kara ka him ta bik leh sakei hial ka thah avang chuan vannei ka inti em em a. Ka thiante ruang chu hmuh tlak loh khawpa sakeiin a sua sam avangin chhawl satin ka chhin tha a, in lam ka pan san ve ta a ni. Ka hliam a nat ve em avangin keipawh ka khua a sik ve ser ser reng a. Thiante ruang la a kal ve chu tha viauin hre mah ila, kan nuin ka la phal tak lo avangin ka tel ve ta lo. Ruang an rawn zawn haw hnu chuan kan khua chu tap thawmin a khat a ni ber. Kan khuain kan hun tawn tawh a zawnga hun hrehawm ber a la ni hial ang. Vanneih thlak taka sakei min beihna a kara ka dam chhuak bik leh sakei ka thah avanga huaisen tia min faktu an awm kha ka lo rin ve nen. Mi maksak tak, ramhuai zawl ang maiin min lo sawi ta zawk hlauh mai a. Ka thihna rim em em a, khua hial kha hal ka tum a. Kan nu in nasa takin min khap lo se ka hal ngei ang. Ka rilru a na ve em a ni. Vawikhat chu kan khaw naupang pakhat a bo a. He naupang bo hi kum riat chiah la naupang tak mah ni se mi ze mak tak nei a ni a. Tlaia sava veh tura a kal te hi zan mi mut reh tawh hnu daihah te a lo haw mai thin. Zanah hian rei tak tak ramhnuaiah enge a tih thin tih chu a sawi duh lo avangin tuman kan hre lo va. A chhungte pawhin havin zilh viau thin mah se a sim duh chuang lo va ni. An vengte thenkhat chuan an fate kawmtir tak ngial pawh an phal lo va. Ramhuai fa chuam ni ngei a ngaiin an ṭih ru hle thin. A chhungte pawhin zan rei tak tak thleng ram hnuaia a awm thin chu ngaiah an nei a, a haw loh pawhin zawn enah pawh an en ngai hran lo. A bo tlai hian thim dawn tawh a ram hnuai lama sairawkherh kenga a kal feh haw hovin an lo hmu a, ni danga a lo tih thin fo a nih avangin tuman an uk sak viau lem lo. Mahse, a tukah pawh a lo la haw mai lo avangin a chhungte chu an beidawng tan ta a. Midang hnena sawi lovin a rukin an chhungkua chuan an zawng a. Nilenga an zawn hnu pawha an la hmuh lo avangin thenawm khawvengte leh khawtlang an pun ve ta chauh a ni. Khawtlang huapa nikhat kan zawn hnuah pawh kan la hmu chuang lo va. A tukah zawng tura chhuak lehin hmun liah kan inthen a. Ka ram vak turin vawi hnih lai he naupang hi tuiput puk bula ka hmuh avangin ka rilruin tuiput puk velah chuan a awm ka ring em em a. Mi sawm panga inzuiin ka rinna lamah chuan kan liam thla ta a ni. A hmun kan thlen hma deuh chuan naupang harsa taka thaw ri, a changa aw rawl pawh chhuah tha thei lova tap feih feih ri kan hria a. Ngun taka kan ngaihthlak hnuin kan zawn naupang ngei chu niin kan hre ta a. A thawm lo chhuahna pawh tuiput puk chhungah ngei niin kan hria a ni. Puk chhungah chuan kan lut a. Naupang hmu nghal mai tur anga kan inngaih laiin saphai lian tha tak pumpuar em em mai hi kan hmu ta zawk a. Saphai chu chet pawh che chang peih lovin a bawk hle hle a. Kan naupang zawn chu a dawlh ngei a nih hi tih dawnin a thawm lah kha nichin mai khan kan hre bawk si. Kan bul vel chu ngun takin kan dap a, naupang tawmbo theihna zawng zawng kan en fai vek a, engmah hmuh kan neih loh avangin saphai chuan a dawlh ngei a ngaiin thah kan tum ta a. Heta thil mak tak kan hria chu saphai pum chhung atang chuan naupang zawi te te a thaw ri, harsa ti tak chunga tap ri fei fei thawm a ni. Mak ti takin kan in en hlawm a. Saphai dawlh tawh hnu, saphai pum chhunga awm tawh chu engtin nge a la thih loh theih tih chu kan zawhna a ni. Saphai chu ti hlumin hmanhmawh takin a pum chu kan zai thler a, heta kan thil hmuh zet hi zawng a mak tih piah lam a ni. Kan naupang zawn chu a lo ni ngei a, a lo thi miah lo va, rum taka a melh ngai melh rengin a lo la ang chap chap mai a. Ka kalpui thenkhat te phei chu an tawlh sawn dawr nghe nghe. Saphaiin a dawlh rei leh rei loh lam kan ngaihtuahin zan khat lai chu a dawlh tawh ni ngeiin a taksa dang var vek atang chuan a hriat theih bawk si. A lo la thi lo pawh chuan lawm a hnekin min ti thlabar zawk zawmah a ni. A kut te chu saphaiin a dawlh dan tur ang lo takin a lo inkuang kuah a. A taksa dang zawng zawng him pial siin a mit hmul erawh a kawlh vek thung. Kan theih ang angin a taksa chu kan tifai a, saphai nen chuan in lam panin kan zawn hawng a. Kawng tluan deuh thawhin naupang leh sapha hi zawi te tein an rum deuh reng a, khawchhung kan luh rualin a reh ve chauh a ni. Kan zawn haw tuk tlai lam chaw ei hma hretin he naupang hi a boral ve leh ta tho a ni. Thil mak tak te hi a lo thleng ve fo thin chu a nih hi. Kan vengah hian thil mak tak tak a thleng fo va. Kan thenawmpa zana a mu chu a khum chawpin a bo hmiah mai a. Hemi tum pawh hian a khaw pumin kan buai a. Han zawn vak na tur lah chu hriat a ni bawk si lo nen. Rilru a hahin a beidawn thlak duh khawp mai. An nuin a bo dan a sawi hi thil mak tak pakhat a tlingin ka hria. Heti hian a sawi a, Zanrei tawh lamah a thiante mi pali an rawn lut hlawl mai a, keini chu kan mu tawh nghe nghe a. Kan pa phei chu a muhil daih tawh a ni. Kan fanu lehkha zirin a pa thiante an lo len thu min rawn hrilh a. Kan pa hi a nawmsam meuh lo avangin ka kai tho duh lova, thingpui te lumin ka intir a. A thiante mi pali hi chu ni dangah pawh kan ina rawn leng reng reng thin an ni a. Kan pa te thian ho hi an innelin fiamthu sang tak taka infiam te hi an hrat hlawm a. A chang phei chuan an thinrim dawn emaw tia hlauthawng taka ka lo thlir reng laiin an nui ho leh dar dar lawi a. An thingpui in lai chuan tikhan lo thu ula ka zuk inthiar lawk ange tiin ka chhuahsan a. Ina ka luh leh chuan kan pa thiante chu a mutna bulah an lo titi laih laih a. Tih harh kher a ngai lova sin, a nawmsam loh teh reng nen ka ti a. An bulah pawh chuan ka kal ta chuang lo. Tapah meizial ka tawn a, ka thiante pali chuan a khum chawpin nui sun sun chungin an rawn zawn chhuak a. Tun tum zet zawng a ni ta em em lo, infiamah pawh chin tawk a awm tiin ka hau hrep a. Ka hauh mek lai chuan pawnah an zawn chhuak ta zel a. Pawna an chhuah atang chuan hmuh zui tur awm miah lovin an bo ta hmak mai a ni. Ka beidawng lutuk leh ka thinrim lutuk chu kan pa thiante inah theuh ka kal kual vek a. Hmuh chu sawi loh an in chu a lo inkalh vek si. Naktuk zing chu in va chak dawn lo rua em tiin ka haw san a. A tuk khua a lo var chuan kan pa thiante in theuh chu ka kal kual leh a. Zana mi ang thovin a lo la inkalh thap mai. An thenawmte ka zawh chuan ram an riah thu in min chhang vek a. An lo hi hnai te te a nei an ni hlawm a, an riahna ah chuan kal chilin an thil tih dik lo lutuk avanga buaina tam tak kan tawh thu chu ka hrilh hlawm a. An ni lah chuan mak ti em em a min en in an ka hau mai. A ngaihna an hriat loh hmel hlawmin an hrilh hai hlawm hle a. Ram atanga tumah an haw loh thu te, an ram riak hi tumah an intlawh pawh ngai vak loh thu te, zing atanga nilenga hna thawkin zanriah eikhamah hi chuan khawiah mah chhuak lova an mut daih zel thu te an sawi a. Mak an ti em avangin an hlau letling zawk hial a ni. Anni pawh chu in a lo haw in a theih ang angin kan pa chu kan zawng ho va. A kalna awm chhui zui tur engmah a awm lo avangin kan beidawngin khawtlang kan hrilh ve ta chauh a ni. A bo zana a khum chawpa zawn botute hi khawi lam mi nge an nih ang a, khawi lam ramhuai sualin nge a thiante pali hmel hawh a lo zawn bo ta daih chu ni ang. Thil thleng dangdai tak zawng a ni phawt mai. Tun thlengin an pa hi hmuh a la ni lova, a thi nge a la dam tih pawh hriat a ni ta lova ni.